Chuk don. Room hùng to mấy môi về. Ê. Lù nang em lỗ, del cắt mày. Monsoon boruak hnuaiah Khuangpuilam treka nge mai Hero Monsoon Challenge 4.0 chu ane enni leta khochin hian rider te ati thlebar lova fur ruahtui hian an phurna ati zual sau zawk ni thaza le thin phu deb chungin tunge he ramsa trek hi nei thei don le ilo thlir angu he hmunai chuan horsepower ringutin om zia nei lowa rider te balance le thluak man thiamna apoi mo zawk sia ruahtui hian trekati hmunama masa rider te tan chuan hremhmun tluk hial ani thung khonu ron sur hian tungerin tlak thlang chuak se ati ni nge yang enta chu helai hian pakhat na din mun ain thlak le ta speed ringot chuan hunla thlen thei lo zia a hmu thei ni minute tam tak chirdia kara anin nuai hnu hian thazatin reng a chaw tua mase thinlung ala chaw velo ato tlan thleng tur hian thlan chau atok lo tumruna lian tak angai ni he challenge harsa tak ma chon tur hian safety kit man ngei tur ania thluk sual palpua in hliam nalutuk lo tura in thuam thlapan ni eti siang na satlia ani lawa he hmunai chuan taksa chau mai ni lovin hinlung thlengin a chaw thei hial ani an hana mel hi mu phei ul chuan in lo ha pui ve hialang thaza chaw tok lova chelna satak angai ni he chirdia kara hian rider te chaw ani lo bike engine te po hian an clean tok an machon ve mek ani engine alumanga clutch plate apik anga he hmuna hi chuan engpo thleng thei ruahtui hian engkim atitnoma se na thlo ul sama brake atlin lo thuai thin bike and kol thiam piang khan van nei don ani enta chu kolsim pui tui chil zia hi urasur hnuaiah po hian rider te phurna peturin an au chel chul mai le he hmun track moi le bumbo mai siam tu le boipui tu te chunga hian lomom hle ani Mizo motorsports mel ti moi hle ilo thlir ve me khan nangni ni ula helai lai na hian khuizong nge in thanang dinglam nge veilam video to thleng mi lo en sak do ni o an tlan hmu no mai vaing karon tong vok to don lova uluk do en hi cha kom to riu mai le lok kan zong te email sheet te comment la pangalo soiro
ruahtui le chirdiak kara tumruna le chakna diktak kan hmuwa he hmun thleng tur hian hluk le zawh lo tam tak awma mase an zong hian nen an chang vek ani Amawii Hero Monsoon Challenge 4.0 kan hmuhnawm ti zawng ani chuan like le subscribe lo ti ve ro o in ti siak le dota kan hmu le dawn nia bye bye